pasal tha thanzinga bungsom ni pakhatna ramwa ka chuak niloma se rama anria khau kha to bok nen an hlimpian maya reitok fang an thutnu chuan wal upa kai ruma chuan tiru nakduk lam lakal le tur kan ni kha buk chung lama itluza lang u a han ti chuan buk chung lama chuan an lut dia la an kal chaw tlang boka an muhil zui bora boina le har sat na nei lovin tui tak chuan an muhila ko le eng ti chuan zinga chu a tho them thema cho a chhum ngal sok soka sangarep chu mau thein a chhum ngal boka tuk chuan a rel zo chuan luimong lama tlan thla a lui kam sir bu ka changa lang phak lungpui phena chuan a thutlum ta zuka adu to kanga hnu chuan buk lam panin muang changin a kal chawa bu ka thlen chuan a chian te chu an lo tho to a roliana chuan zinga hei tuk chuani pe vek to ni mo iwa tho ma om ve o nang hi zong le khal thei poi ni love a han ti a zinga chuan roliana thin hi o ka zun chuakin min ti hara lom le tho hai ka hlawa ka tho ma tamaya ni kha ti in a lo changa roliana chu luimong lam panin tlan thlazui chuanga lungpui phena chuan a thutlum ve ta zuka zinga thil ei troi pai chua chaw vuta hai vur chu a han rap pher sia maya a thutlum rei lo kher mai rak chul chung hian lui tuilama chuan a tlan zui ngala chutia an chian pa rak ta chul chuan en thapa dara chuan enge ni ta ti in a han aw zuya zinga chuan a shathiam ngal vek maya she om lo tak hian ni e enge moi rak chul le a han ti a roliana chuan mel ner nung hian tu ek nge ka ra pher hi a ui em le ngal ati pa in a ke chu tui chung chaw le ya chuan a tat fai mola ramliana chuan ek te ra pher du chuan ka ekila ra pher don nia nui kur pa hian a lo ti le ta an vai mai chuan an nui zui ta hama roliana chu a mel po nui za siam sa ani to veinen der nung chunga luimong lampana a chukle chu a chian te nuya za em maya zing changa chuan tut luidung khok rongin an han nuya zingan tuk chuan alo bol pe diam to bok nen walupa kai ruma chuan kan pasal tha zingan tuk chuan alo bol min diam to nen tuk chuan barila a malamin i chuakang u a han ti chuan tuk chuan an bar zui ngala an bar zo chuan an ei bang thanem tak chu an funa anin siam zui sanga an kal zui ta ngala tutlui an dai kaya sai tha kholam panin an kal zui ta chara ni in van lai zola thlen chuan luite pakhat kama chuan an chofun an theta chhun cho an fak zui ngala fiam thudu tlang takan ni bok nen in fiamin an nui le hak thina walupa kai ruma po chuan zinga te thian ho bula om chu nuama ti ve kher maya hani dai dak khophian alo nui chen ve thu zela chutia chhun chon fak lai chuan sakal thom ni om tak khi zinga chuan a hria a ading ngal zota roliana chuan engma sheve heklo le iwa kham ma ve kan puar deuh don ani hi anti zui zata zinga chuan zaizir hian beng cheng lo turin han khapa reilo te a chuan an omna chak ko wa chuan thoma ron ri phei tarap rapa zinga chuan asilaya lavata an chak ko mu chian the na la ya chuan akal zui ngala a chian te pon mu an chaka an cho ei tui lai chu an ding sapa aron ri nai zela an chak ko wa chuan saza pachal avun hmar war to hi aron ding tavung maya zinga chuan asilai tin zui ngal vatin asilai chu ahmet puak zui ngal thuaya saza pachal chu atlubing bilet ngal topa anom na lama chuan aron lum thla zui ngala an cho hlui che lai chu aron del pher tanwa ya an tlan dar haka saza chu nun na nei to lo ti sha tak hian che zui le tu reng a om lo walupa kai ruma chuan a pan hnai vata hiaw avalian ve akila asei tha em mai le ngala a han ti a dara chuan achal dara taki ka pani hi
zinga silai ka iwathiam ve thi pa chuan a han fak zuya raulian a chuan sazawan dwai tak chui ni hi mole han ding le mala aka fu to hau lawang che a han te a zinga chuan par lawi hlau em kha cho chu bar zui le to ro kha I cho bar tur ron chu pui che kha a han ti fiam zuya an nui le ri phota saza sa chu an chan zui ngal mol mola zinga chu silai kap thiaman ti in an fak zui mol mola zinga la chuan ka van nei hlawani e alo ti maya kal lam chau an lani awang chuan an ti chalai lai an hlepa an kal zui le ta a chhozong hlira kal an ni awang chuan an kal sot lo hle maya sai tha khokot chwa chu leng len hun vela an thlenga an han thuha dam te a an ha te adam deuh nu chuan kho chung lam panin an kal zui le ta tham chama kho chung an lu chuan walu pa kai ru ma chuan ma ashwaya lal in an pan ding ngala lal in an thlen chuan walu pa kai ru ma chuan lu a han di la sai tha lal kam lova chuan lo lut te u khai ati nu chuan lalin chunga chuan an lut zui ngala lal kam lova chuan khoilal khwa le tui nge in ni le helai hmuna engti tura local nge in ni a han ti a walu pa kai ru ma chuan lalpa kan lal chu lal thang vunga ani a bolte khwa atanga local kan ni e sial chiring ramami chise phur tura local kan ni e in khwa hian zan khatlek ria kan ron gil don che ani a han ti a lalpa chuan bolte khwa mo in ni a ka khwa hian in du chen in cham theyang in kho pasal tha kal khamaka enge a chanchin kaminga isan em ania sin a han ti a walu pa kai ru ma chuan lalpa kan pasal tha kal khama chu akhwa le tuite po hian kan ngai sangin kan thlamwan pui te asin le ma se kumkal ta wa chap o len lai khan ralin a in ring lo lai kap fu pal lo maya atlin tangang lovani a han ti chuai raya lalpa chuan ani takmo khatiang mi pasal thawai sen le tlom ngai bok si khachu an piang zen lovasin tu phiang sen chuan nge anun han lak sak chule ti in a thin rim a hachang a thial bapa walu pa kai ru ma chuan khori hnim pasal tha reng silia na mole a han ti a lalkam lova chuan paite pasal tha reng silia na an ti khamo a chakin in swal po athiam viau ni in an soya akhing tu apiang atlom zel mai an ti tak khamo pasal tha ti a soi tlak po ani lo chu pasal tha kal khama chu ma chon ngam lo ani nge yang ole zanja in la ei om si lova tu ina nge in nga in tum kalal in hi azawa heta hian thleng mai ro u a han ti a walu pa kai ru ma chuan lalpa imi som na chu kan tan chuan a hlulut tuka pi chuaw ku ngi ti an omem mei thaya ni ome kapa in thleng turin min cha a anin lama kan in ngatang chu ka lo ti a han ti a lalpa chuan o ome mei thaya nia an har sat om nen in cham chwa zo ka nge a han ti a walu pa kai ru ma chuan lalpa faisa kan kenga kan cham chwa em lawang chumo anaw te hne na chuan tiru kan thlenin lampanin ikalang u a han ti a an tho ngal sap sapa lal chuan chutia in ti cha sia chuan zanja te in bar zwa lo chuang kai le turin ka be se che unia a han ti a walu pa kai ru ma chuan ole lalpa kan lo chuang kai le don nia ati hnu chuan lal in chu an chwa san ta ngala pi chuaw ku ngi te in omna te chu an ko mu a an pan zui ngala pi chuaw ku ngi te in an thlen chuan walu pa kai ru ma chuan kapi mi khwal min thleng theyangem a han ti a in chunga tang chuan pitar o hian khwal chiange khwal tha ti in alo chhona walu pa kai ru ma chuan khwal tha kan ni e a han ti a in chung lama tang chuan ron lut phot te u a ron ti nu chuan kong khar chu an ron hong ngala in chunga chuan an luta nula upa velam to hian arem rema khan lo thuro u alo ti sok soka thutmun an rem fel nu chuan pi chuaw ku ngi chuan khoilam khwal nge in ni le
eng ti tura local nge in ni a han ti a valupa kai ru ma chuan kapi bolte khwa kan ni a chi se pho tura local kan ni kapa chu thanglia ani a pi chuaw kungi te ina in thleng don nia ti in min cha a kan ron panding hal chot mai ani a han ti a pi chuaw kungi chu han ngoi wanga a hnu dewa chuan e khai ani tak mo ipa thanglia na mo an po inin an viau tak hi a ipa ten min pem san ta daya adam mo lunga vati leng vele ei tur tha kan nei hau lova a om ang kan ei za mai aniang chu a han ti a chutia ati ta ka chuan valupa kai ru ma chuan kapi engma inin sen angai lawang kan nei tur chu kan ron keng ania a han ti a an saza sa te chu an phora pi chuwa kungi chuan kha engsa nge ni ngai mei thai ti ta ka sa po kan ei lo na rei to viawasin alo ti chula roliana chuan kapi kan pasal tha than zinga hian kan ron kalna lama akap thu hlawalom mole a han ti a pi chuaw kungi fanu lian te chuan valupa kai ru ma chu an mel zawa an mita in tong ta sia maya nula pui tling tleirol lai rual po ni to lo lian te I chu a lai kher maya zanja in labar om si lova a han ti sha ma valupa kai ru ma chuan ni e kan labar lo na a kan ril po ala cham lovania a han ti a lian te chuan ani chuan cho kan chuang nga lange a han ti a cho chu a chuang ngal sok soka zinga le a chan te chuan saza chu an chan zui ngal mol boka an chan zo chuan zanria turan chumbak chu an rep veka pi chuaw kungi chuan valupa kai ruma hne na chuan vala ipa chodam mo in mingte min han shilve ulamole kan mol biak top don chewasin ka fanu hilal lian pui ani a lian te ti hian kan kauta daya a han ti a valupa kai ruma chuan kapi kapa chodam cha e ma se tuala chuak pe meu to lo ke hi kai ruma kan ni a ti in anaw te hming chu a shil den dena pi chuaw kungi chuan ipa chu a upa ve to ang kan u te nen in kom rual an nia adam chuan alom ome ke ni ina te lul in lo thleng du a sala kan ei phak lovin ron hon bok nen khwal tha kan thleng tak zet chewani pasal tha kal khama kha enge a chanchin helai tlang dunga chuan shelowa bar kan om lovania a han ti a zinga le a chian te chuan an ti chu han lo ngai thakara valupa kai ruma chuan ani tak mo pasal tha le midik khi chu an hlu ani hei pasal tha kal khama fapa than zinga ani hi apa chuan a boral san to asin soinuam ti zan lo chuan a han ti a pi chuaw kungi chuan o alo ni mo taite ka valai na cheve o ipa khan kan khwa hi min chan hi masin ipa chu ka wahan ui em ati tlok tloka zinga chuan apa thi thu an soi chu soi zoma du lova kapi kapa chuan in khwa hi a chan him mo engthila nge a chan him she chak ti sha tak chuan a zot zui ta daya pi chuaw kungi chuan taite soi tura watam don em kan chil vekang cheu phur tak chuan ati sau sawa kan khwa a poi pasal tharwal mung liana howin mi somni lai mai hi an ron lut phuta kan lalpa an mana in pali lai an hal boka kan lalpa chu a roda thatna an zota a soidu der silava kan lalpa chu awau chiam boka kan khwai haldar veka sala shwai tlak lo chu tha veka le lal le achung kwa chu tha veka an vau boka kan pasal thate tu ma han ma chon ngam reng an ombok silava ipa kha khoya changin nge lo kalti po kan shelo mi pui kara chuan alo om ve reng ni in mung lianan kan lalpa lu chu tan atum tamaya lalnu chu a roda na azot boka a soidu bik lova chutia kan lalpa lu tana tumlai chuan ipa pasal chakal khama chu aron tong chuak ta a mung liana chuan e hiao sazu chikri ka shat chule min ma chon ngam in omem ni o cheng chhuai hian ron ti a ipa chu mi pui zinga changa ron pen chhuakin
lalpa kha tharo I thalo chuan ilupur kha ka thlo dar nga lang pasal tha ini ngai chuan minron ma chon ta chele aron ti tamaya mi khwal tlangwal nau pang tak mel thabok si in khai thizai mai lo lang ta chu makti takin kan thlir thupa kan hlau thon pui zia kha o zinga chu han en wanga taite ipa I chun hle mai kati ipa ain iliana I mel po thazo kani hi ipa hnung izui zo nge yang le a han ti le te a ramliana chuan kapi engtin nge ni zel ti ina lo zot le wata tu ma chu tongtum reng an om lova ngoi chapin an lo ngai tha a pi chuaw kung chuan mung liana chuan nang nau pangkhan min ma chon ngama mo ti in kan lal chu a tha a ipa pan chuan lal tuala aron chuk thla nga la ipa chuan mi in ring lo lai le chak lo zok te ri grab tu ma a chuan katlan chengai lawang fin rol chu a I hote lo chet tu man om chuan silai mu in adeng nga zelang kan hwal vek cheu ti in a chang zui ve saka mung liana chu a hoi kwal shuka nawa min bum chu tum lo mai ro katia ma che kanaw te hian tu ma in kutan thlak lawang che ti le a chem sei pui chu a phor nga la ipa chuan irin ngamang mo meichia le tar chak lo be tok lek han ma chon chu a za thlak don hle mai ma se ka ma chon nge che angai don chu ni hmel hi mo a han ti let vele saka a silai chu abula tlangwal ding chu a pe a chem a phor chuak ve ta a mung liana chuan ipa kal khama chu zong chepa I in thir khopang ti le alama zuan phei chu arwal nga la kan lo che thot hloma ipa khan mung liana chem sei pui vai kha engtin nge apum pel thei ka shelo mung liana chu le ya ipa chuan alo phi le topa a chem ken a thau nge a ipa chuan pon fen feng ro ati zui twara mung liana chu muang changa ron thawin a chem chu a chara naw cha hai ilu ka lange yang ti le a chem sei vai phei buan chu arwala ipa chu abo phei nga la ipa chu tol hnung dora zuang chungin mung liana chu a chem puin aron vaya mung liana lu le ataksa chu atla sang tanol maya mi panga hian ipa chu anron bo rona kan lo je chula ipa chuan a chem mangin alo that veka amakani ipa pasal tha kal khama che drandan le hwai sen zia kha poi pasal tha pakhat hian ipa chu loka atuma mi puisira chang chuan silai ron puak thwaya chu poi pa chu alet ngal topa ipa chuan chet le tumin om chuan kan that vekang cheu kati kha a han ti vin tuara aladam ho chu tu ma chenga man om talawa ipa chuan aladam ho ne na chuan in man ruate kha pai thara u damin la du chuan a han ti a toy zong in soita mai la aladam te chu kan tlangwal ten an mana an phuar hlom nga la kan lalpa kuta an hlan ta ipa chu alo himdam bik hau lova aba na le adula liam atwar ve thawa ipa fin zia le chuan ran zia kha o atwar chelbok nen ipa chan pa chuan aron boy som hal fata ipa chan pa chu chal nge na ani po kha pasal tha takani ipa chu omlo che kan khwa hi rau san vek ani to nge yang a han ti chara zinga chuan kapi pangena chula damasin keipo hian kapa ang takin ka ena kapa chula dam se o a han ti zui wonga valupa kai roma chuan kapi afapa thanzinga po hi apa ang mayani asin tuna chuan kan kho in nga na berani der to mai a han ti pichuaw kungi chuan in zanjia tur po min to zanjia bar to te ukhai kei ka lo ti tuilu tuk china tai te chu ka en wang khan ka shemaya lom nui hak hian a han ti liante in zanjia asyam zo chuan an bar zui mol mala saza sa nen puar takin an bara zanjia an bar zo chuan an han chumwang le deta valupa kai ruma chuan kapi zana lo rei duai to mai zolbuk lam kan pan to ange a han ti liante le kai ruma chu an mit ain det le sara
anin mang tha nu chuan in atang chuan an chuak zui ta tham lian te chuan sum hun thleng a tha a valupa kai ruma chuan lal in kalna po kan tlai ta duai maya in thlasung lovin I han kal le choi te ang u kal le turin kan lo in soi si a han ti a lal in lampan chuan man mo takin an kal zui ta nga la lal in an thlen chuan lu an han di la lal chuan kan lo ngak be dong chep chewalom mole lo lu ro khai a lo ti sok soka lal le au pa ho chuan zu an lo khon tlang me ka wal upa kai room ma chuan lalpa ilal in kanon chuang kai le sha mani hi pi chuaw kungin kan sha chak zong tak thumin lo shila kan lo ngai thatui dewani ti in thiam lo tak chuan thupa a han choi pa a lalpa chuan pi chuaw kungi so a felania pasal asun ma mai po a khongai thak tak zetani local le ro ka ti na chan po kan pasal tha chong puyate chi se teng tura kalve antuma in thurwal ta ula ka ti wang mole in khwa hi chu tu po min do zong ni lawa ka khwa ron lut te chu ka khwa le tui ang vekin ka en chewania in pasal tha kal khama wanga he khwa hi la ding kan ni hi ka pa nun na a chan him boka a han ti a kai ru ma chuan lalpa kan lo me I pasal tha ten min ho thei chuan kan lom ngotang chu in thurwal ngeila a that don chu kan pasal tha kal khama lo che tlat dan te chu alom pi chuaw kungin min shila kan rei pha ni ati lai chuan zingan alo kheu ru zau zawa chu wang chuan pasal tha khama fa pa ani thu chu soichak viau ma se a soidu tari lawa lalpa chuan pi chuaw kungi khu thila shereya aron tlak phia na sin pasal tha kal khama chu kan khwa le tuya ka pa khan apom mia ke po hian ka pom mia bokani zolbu kai lovin lal ina hian jak mai ta cheu a han ti a walupa kai ruma chuan lalpa zolbuk lama tlang nil nan po kan jak zo ka nge a han ti a eng emo an soile nu chuan lal in chwa sanin zolbuk lam an pan ta nga la zolbuk kan thlen chuan an khwate soin le chi se phor tura kalan ni thu te soin ria an han di la walupa sai ka pa chuan khai bolte lam u naw te bo inni intan mun ome lo riak ro u khai alo ti wata ria an phalta ka chuan zolbuk mo pela chuan zinga le achan te chu in thazo ti sha tak hian an bokliam nga la zolbuk walwal te chuan an puan an lo the chwa sak sap sapa walupa sai ka pa chuan mi khwalte hi buan lovin kan chwa ngai hau lawa zan alo rei lam to nen zan in chu I buan lo photila hun cha ala omle mayanga zandanga kan la buan mai don nia a han ti a walwal te ho chuan an che thiam tlang hle a tlangwal phok tak zarwala fiam thudu zet mai pate takte hian nakzan lama ka choi kang vo hlom donia min han choi thei tur mel reng ka hmulo fiam thu hian ron ti a an nui dara an nui thoma re nu chuan wal upa kai ru ma chuan min she thiama kan lom tak zete buan thampo kan om lawania nakzana kan ria min la phal sak chuan min bin shep donya a han ti a an nui le dara wal upa sai ka pa chuan zante are lamta ti in zolbuk in kai shwaina dante a soizo nu chuan mutzai an riel tlang ta a zinga te thian ho po an saw tlang boka an muhil ngal borani kola eng riai ti a chuan zinga chu a har hlola a han hoi kwala tu ma chu an lo la tholowa zoite chuan a thozui chema zolbuk pona chuan zun ramathiara thlen in lama ama a kalchot chu a she bok nen a chian te thoma chuan sai tha khochung chu a fangkwal ta a adu to ka a fankwal nu chuan zolbuk lam apan le a zolbuk a thlen chuan zolbuk walrwal te chu an lo tho phak to a chian te khotwal tlangwal te chu zolbuk twala chuan an lo ding khom chaya a chian te mu ve ta ka wang chuan a po phei ve nga la walupa kai ru ma chuan zinga iwa thoma om vele
hei pasal tha chong puya te nen ro kan han rel loke kan ti a naktuk lama sial chiring lam chu kalmai la kan ti da devani a han ti a zinga chuan ukai room tha in ti chuan naktuk lama chwa mai chu kepo in tha ka ti zoma mai ti in lo changa pasal tha chong puya chuan ni e vo in chu in chol ha damani ve mai alom in peitak le tlailam dai hnaya khwan sunhlu le tai to in khai rei bi ka oma sakhi te in lo chang don nia a han ti a valupa kai ruma chuan ni e nangnin min hawang chu a han ti a pasal tha chong puya chuan voin lam hi lo the tur ram ena chwa kan ngai do na ka tel pui man don lo chewani in tan zon mu a har lawang ti in an din na achang chuan sun hlu le tai to om na mun te chu a ko mu a an in biak zo nu chuan zinga le a thian te chu an thlen in lam panin an liam zui ta ngala zinga chuan ukai room vo in lam chu kan thlen in te in hi i chei that sakang u miang a han ti a ramliana chuan ni e alo ti ve boka valupa kai room chuan awa thadon em chung te lo ngai to phak jok le ngai to na chang kalo she reng reng hlei nem ti in zinga chu an fak pa zawa an thlen in chu an thleng chop chil ngal chu ani maya an thlen in te po an lo ri rak rak to a in an lu chuan zinga chuan kapi iwa tho ma em ve o a han ti a pe chuaw ku ngi chuan e khai nangni ni rengin in valo ma ve o cho ka chuang kai chi a lian te po tui khur lama a in phur liam chi ani kha alo ti a zinga chuan sheipui chu ala a kota an thing da chu a e sakngal mol mola a thian te chuan a chul chul an lo ti ve boka zinga thing ek chu thenlom putar awang lai pu a pasal tha sai tha kho in nga na hial lo ni ve chuan a lo thlir renga he tlangwal hi tu fa takni angmo ka tlangwal lai po ni se ka khan lo hle don ani hi pasal tha tak ani nge yang a lo ti ru ve vong vong boka lian te tui choi lo ho chuan zinga thing ek lai chu a lo thlir ve renga email chat ba ka iwachak em vele I to hle don ani hi atiril ru vong vonga in chunga lu mai na chang shelo chuan a thing ek chu a thlir renga chenom putar chuan liante kha mi khwalin vanei thave haron ti a liante chu har chuak zokin kalpa chuan kapu ni e hei kan thing e the to lo po a ke dar tavek mai an lo thleng lawang ti ka hlawania ti in a changa in chunga alu santa a tuk chuan e lo hun chuan liante chuan tuk chuan tur chu asiam mol mola asiam zo chuan saza sarep chum le ching I tlak nen chuan tuk chuan chu puar el ewin an bar hloma pi chuaw kungi chuan in zara satui tak kan hme a tuk in anga ka choi tam lo na kha rei to asin ati bar bara dara chuan kapi keini po kan puar khopasin kan cham chung chu sa hlir ei tura in dar ro hei pasal tha sakap theya omalom ti in zinga chu an koka zinga chuan kapi ani zoki pasal tha sakap thei chu ania kan hodola in rap chung khat dulin sare patnu chi ang cheu a hanti le ta an nui chu azale ta a an nui zui ta kya ki a an mi zia chu an thup seng chin lo thu hote a po an nui le ngek zel maya fiam thu an du in an bula kho sak chu pi chuaw ku ngi tanu fa chuan nuam an ti hle maya an chu ete an del rwal nu chuan ipte puyan la sap sapa zinga chuan kapi mau kan sa done ti le ina changa chwa chu an rwal ta ngala kongpeng pathum lai omna an thlen chuan valupa kai ru ma chuan kan pong chwa ve to maya mau mun omna lam kan lo zod lovani a han ti a zinga chuan ukai room helama hian nikalang umyang ruale mau po alian thalom khopania a han ti a zinga chuan ma ashwaya an zui ta dam dama thui po an kalma chuan mau mun thade u hi an thlenga valupa kai ru ma chuan zinga helai mau mun hi engtin nge ishiat bik ti in han zot a zinga chuan ukai room ka har malu tuka khochung ka fan kwal na lama kholu khan remte ka thlir kwala ka mufu lawani hi ti in a changa valupa kai ru ma chuan ala si lova
hei in sung khu na le chhuat da po thiar nga har don lo hi ati sau sawa zinga chuan ngai sang ru hle hloma mau chu an sa zui mola an du tok an sa zo hnu chuan an putur thawan tela zinga chuan a thian te put zat ai tampu zo ma se a thian te put bak chu apudu bik lova in lampanin an hole ta thama ramlian a chuan zinga nangmah hian khwal khwa wak su i bo chuan ka zong pe don hau lo chenia a han ti fiama an han nui ho le hak thina in an thlen chuan an che zui sanga mau chu an put bel le a ruwa an sat boka dap chik pol an oma pi chuaw ku nge tanu fa chuan an thei angin an lo pui boka an chak tlang boka in kol tuk le ka pui chu an siam zo man veka chhuat dap cheto thlak na tur le in chung zar tur an chik zo vek to boka rin ai takani ala sa na wang chuan zinga chuan ukai room pasal tha chongpui soimwala khan ka zukliam ti ang a han ti a rauliana chuan ka kalve du alo ti wata ramliana le dar po chuan kalan lo du ve boka kai room a po chuan kalvekin tum chuan keipo kalo kalve ange a han ti a zinga chuan ukai room nang chuan in lo ngang mai ta che leika pui tlang ban hi kan lo la phwa tha hau lo ti chuan an mit mei zawa lian te chuan ni nang chu lo om ha dam ro alo ti ve boka pi chuaw ku ngi chuan ni om ha dam ro zinga in lo hlo tling don nia ti ina tha a an kal zui ta nga la bung som ni pakhat na atop ta kan thon thu chiar min ngai thlak sak tu te min ngai hlut sak tu te zong chunga kan loma like min lo pek saka comment min pek sak tu te po in chunga kan lom em ani ti karon soinon le a khonga in min lo share sak zel ula i min la subscribe lo te pon min lo subscribe ve don nia